zan lama lujan bai ron ho chu nung lama akut chuan alo tena in puan na tur inaya ati lujan bai chu noi sukin min men chuak ta ni mo alo timaya yan chu chuan ka wanglo soivat mai ro ido soi kha chu ati lujan bai chu lau thong dewin andin mun dik tak chu a chuak ta mo alo ti thunga yan chu lam chu hoin soi chu katum renga ma se I thin rim ka hlovangin ka soi du lawani ke hi lu group president ati chu yan chu chuan driver khang te chu ka sharinga lom ti in alimun tuiken chu ape a ti taw bur chung chuan a thu lujan bai chuan thlem ngalin abula chuan a thu a engei soi omzia kha ka shelawa lom ti in biak chung chu atum yan chu la chuan lelam chu a hoisan zel si chutia anin thlem kwa lai chuan an kongkhar chu ron tiri in yan chu chuan va hong mo akalo ni a uite nen chuan an ron kal yan chu chuan engei lo ti don ti in alo zot in chung lo pui pa chuan ka jin zwai don sia jangmi hi lokol lukla ati lojin bai chu va mu in kan putara chu ati man lojin bai chuan alo mel no lo lutuk una pa chu ati le thwai lojin bai chuan chutu re lo ti in soi swal changa om thu chu asoya yan chu chuan te reng mai kalo en ko lang ti in jangmi chu ala a chuk deu nok nok mo ak chuan a rai thei to box si lawa mani kalo shil che kha chu ati lujan bai chuan rai thei lo in soi chu kha khamo alo ti yan chu chuan o fa nei le se min pek atuma ti in a changa lujan bai chuan kalau she swal hle ani mo ti ina ngai twa mo ak chuan chu wang chon ama hi lo dwa zok mai ro u ati zoi tak chuan yan chu bengbula chuan kan putara chu a upato na chu mu chuan alo mel thani hi ati sur sur yan chu chuan ka soi reng kha alo ti ve enro kana thona hian mei che pakhata oma minti boy renga ti ina shil mo ak chuan tungi a chutiang na thona a te inti boy lu group hi a chalo to pani hi alo ti yan chu la chuan an soi dan chuan Mr. Lu hi mi phakar le ler takanian tia ati le lujan bai chuan mo Mr. Lu chu chutiang chuan mo alo than ti in alom lo lutuk yan chu la chuan o a assistant nin anin ngai zo ngan tia lom langsar takin ala ti zui lujan bai chuan oi em lo lutuk ti in alo ngai to ril ru mo ak chuan eng po chu ni se ka kal le photang ti in ading hluai yan chu chuan kalo en liamang che ti in kongkhar lam chu an pana mo ak chuan akal ma chuan chocolate pe in lom thu chu a shil sin chu in thlakin atu zinga chuan yan chu ba chu ma re tak chung chu alo thu to a rai lo te sin alo la rai zui engtin nge ni thei ti in lujan bai chuan fa chu ala nei thei lowe mola ti rengin ma se ama chau ka ompui box ya ti in aril ru chu alo ha lutuk lujan bai po ron thawin yan chu aron awa alo evat lo wang chuan ngai to in aron lut yan chu chuan a test na chu bol hlobo ma chuan a pai ngal da ya lujan bai chuan thil shil che ka du ati yan chu chuan a sha chhuak nga la muti in alo hlau thong lutuk lujan bai chuan englawanya entirnan mai o dot kalo shil ta che a min ngai ta mangem ti in a zot yan chu chuan min en fia du wang ani mo damdo ina karai le rai lo fin fia ngai thau tia ngai to in ai a chan chu a tira chang dot a soi lo thei reng kan mirin le kan ta na poimo te bula dot kan soi ngai lo ti in lo chang lujan bai chuan ani chuan ka nga le shetanga yani hi tia ngai to in yan chu chuan tinge chu tiang te min zo ati lujan bai in chana tum lai chuan an kongkhar bel chu an ron meta hong tur chuan yan chu in hnoi lama chuan a chuk lujan bai nu le pa Mr. Lu le Mrs. Lu te an lo ni Mrs. Lu chuan kan jan bai hi engi omzia heti anga te a chen tak ati Mr. Lu chuan ni a in chatak takal sana heta a cheng mai chu ati lai tak chuan yan chuan kongkhar chu aron honga tunge in zona ti in aron zot Mr. Lu le Mrs. Lu te chu in enin mak chu an ti ru lutuk in chung an lu nu chuan lujan bai nu pui ani ti chu an she thiam ta a
yan chu in anin tur siam ve lai chuan Mrs. Lu chuan ente kan mi apa chu nupui anei du ngai me lo kha anya kawa han hlim tak ati Mr. Lu po chuan ni chia ma se vila tam tak kan nei lai in tinge ta hian om puya helai chu a ho tham e mai alo ti yan chu chuan in tur churun pe in nu pa kha in ro u ati a Mrs. Lu chuan du tak chui sha em kan mo nu hian no min ti nga la ni chu kawa han hlim tak ti in anui sa nga yan chu chuan omdan tur vak chu a shelawe Mr. Lu chuan yan chu mel chu va mu in anupui chu a signal ta zewa yan chu tuna engei ti ve ti in a zot yan chu chuan lojin bai nen kan thona in anga ke chu designer angin ka thok thung ati Mr. Lu le Mrs. Lu te chu in enin niam chu an lo tilituk thil dangan soi le ma chuan lojin bai chu in chunga changron chukin anu le pa a mu cha chu rang lutuk chuan an bula chuan a ron kala nu pa engi hetain lo ti in a zot Mr. Lu chuan tinge yan chu hi designer ang chawa oma om ang lo lutuk an lo tingal lojin bai chuan nuama ti na lom nu pa thil shil tur cheu ka neya yan chu lo vakal sun lokla ati Mrs. Lu chuan kalsun angai lo chung kwa kan ni a thupa om tur ani lo alo ti lojin bai chuan yan chu ka thom nok hi no anga yania ani lo chuan katla yange ati le yan chu chuan ole nu pa ti tur ka neya ka han ti photange ti in chung lama chuan a chho san tari lojin bai chuan thil thlendan song song chu abula chang chuan a shil ta veka Mr. Lu chuan ani chuan ini na dik tak ala shamya lo ti na ani mo ati lojin bai chuan o ti in lo changa Mrs. Lu chuan ifin fia wang khan mi itina dai the sin shil thwai zok ro alo ti lojin bai chuan re lo te kala ngak le ang chuan ka shilang ti in a chang sin chu in thak le in yan chu chuan ana thona mun chu a thleng to a bai mi bok khana ron pan le to in lam ron lang le in Mr. Lu le Mrs. Lu te chuan ba chum chu an lo ti fai Mrs. Lu chuan kawa han lung oi lo tak hetiang te kan ti angai tak mai ati Mr. Lu chuan o anom lo lai te chuan kan nau te hau kan kol mai theilom anom lo lai te chuan apoi reng lawang ti in anuya Mrs. Lu chuan ni chia ti in bolho bom lam chu avapana yan chu rai lo tes na chu ava mu charpa chuan hlim le tukin du tak ente araya ni hi ati Mr. Lu chuan tunang kuma mo oi om lo lutuk ti in lo nui Mrs. Lu chuan iwa han atak keima kani lo yan chu ani hi rai company lama khan vakal la jan bai bashil ro yan chu kha na te thok na sa lutuk su se chol amamu ati annu pa chuan an hlim hle a Mr. Lu chu akal tak nga le yan chu tiron lang vele in bai mi chuan alo bele chen to yan chu la chuan a chang thadu mi alo thunga anu loka chuan Mr. Lu thlen thu chu an ron soi bai mi chuan apa bai dong chang thu soi chu lojing bai in akonga dal zel ti ani a angai to chhuak zok rahman na chu asiam tak nga la yan chu coffee run pe in hei hi Mr. Lu va pero ati ve ringot yan chu la chuan lo du si lawa bai mi chuan itan chance chani hi tia anolui po chuan yan chu chuan lo nia tlat bai mi ti ngai na shilo chuan akor chuan coffee chu a lei bua a ka ti pal lutuk ka ti lui ni me lo ania ati yan chu a in beng faya ti khan zathum ani mai chu ti in a phone chu aron phora bai mi chuan mo ka ti pal ka ti kha alo ti yan chu chuan ngaidam indil ringot khan adang alei thei hleinem min pelawani chuan ka awakang ati bai mi hian ka kor tia awatum chu bai mi chuan aka chu aron hupa o ka pe ang che ti in a pe tang nge yan chu nui deu var chuan intify turin nakal son bai mi chuan ranglu tukin a computer chu khoi sakin an project kal lai me ka an design tharber chu atili kauta shenyan chu ti hian lu chung kwa in an langai dam thei chi angem kan enang chu ti in angai to a khide vur anuwa yan chu ron le chu a thopui te chuan a computer chu lo hwal deuh chapin an lo soi sap
yan chu po thil thleng chu thiamin a computer ma a chuan a va thungal vata ka te ni me lawania ti in a hlau thawng tak zet an manager chu security te ne na ron lutin shenian chu company thil poimo tilik toi ni wangin thu Sofia tura Mr. Lu ne na shwai nga yani aron ti yan chu chuan manager ka te ni lo tak tak ania alo ti a manager chuan chu kan chui don renga ti in Lujan by office lama chuan a kalpuya by mi la chuan lo nui so na samaye Lujan by te chu ron langin Mr. Lu chuan yan chu rai thu chu alo shil meka Lujan by chuan phur tuk chuan yan chu raya mo ati Mr. Lu chuan raye duai ingai saklo ma ati lai chuan manager chu ron lutin Mr. Lu boina kan neya kan project kan lai tili kau tu kan ron shwai bok ati Mr. Lu chuan thinrim tak chuan tunge ron shwai ro u ati yan chu lo ni si nang ni kha thangai ro u ati le manager chuan makalo tilutuk yan chu la chuan kapa heta engei lo ti a ti in zot manager chuan kapa a ti ya soi chun zu matum chu Lujan by chuan keiman klo bai pui ma yang ti in a chhuatir ta vata yan chu chuan Lujan by tinge Mr. Sui chutna akhan I chuta ti in zot Lujan by chuan o kapa hi aloka sia chutna tur ka nei lawa lom ti in a chang yan chu chuan chu po chu ni se alung oi lawanga sin ati Mr. Lu chu lo nu yin I englawania tia thu dik shila tum chuan Lujan by chu alo khu lui vak vaka engpo chu ni se I rai ti ka she to ania ati yan chu chuan apum chu domin in soifia chu atum Mr. Lu chuan I rai box si a chol ka peyang che ha chol ro ati yan chu chuan mang ti tak chuan chol min pe do na mo alo ti Lujan by chuan chol imamo ati na ani kha alo ti a Mr. Lu bok chuan o chol phal na ka peyang che alo ti le yan chu chuan chol phal na a ti in Lujan by chuan alo soifia le zela yan chu chuan ma se thil tili kau tu kha anom sia ati Mr. Lu la chuan a holutuk million tlem bak ani leinem alo ti yan chu chuan mo million tlem a ati le Lujan by chuan tili kaut a yin uluk apoi mo zok ati na ani kha alo ti sak le wat Mr. Lu chuan ni ke chuan engti kong pon ka ring che iti ani thailo shim shim ati yan chu po akhi ve vera kapa Lujan by hi backlog ka du'a ti in Mr. Lu chu alo va chhuak ma sa a pon lama khan manager le by mi te lowin tokin manager chuan by mi ne na Mr. Lu chu athin rim mel khop mai ati by mi chuan a thatna sa chu ti in Mr. Lu te omna lam chu apana yan chu te ron lang le in englo ka soilo chan chu fa ka nei theilo kha itisia ati Lujan by chuan kha chu keiman I nei theilo wi mokati wangania Xiaomi ti ka hlawa khati khan ka soi mai ni kha ati yan chu chuan ani chuan nangma hi ani mo fa ka nei theilo anga soi tu chu ti in a oma chuan na ko ka Lujan by chuan adara wanin o ma se min ngai dam sham mai ro I thin rim to lo ti ro ati yan chu chuan min dwa da na zirin ka ngai da mangche alo ti vel office pon lamron lang le in by mi le Mr. Lu te chu an lo in to ka by mi chuan patelu ti in la mel sha tak chuan alo bia Mr. Lu la chuan alo she ve der mai se law by mi chuan vice president fanu by mi kanya ka tet lai pon min pom to kha ati Mr. Lu chuan ani khamu ilo valian to ve a ati by mi chuan patelu tu na kalo mu chan che hi kha shen yan chu chan chin ka shil du wang che kha ania ti in arai theilo angte athil ti li kaut angte chu asoi ta ve ka unau palu chu a poisa wang ba ka du ani lawang ati Mr. Lu chuan enga chu tiang chu tu soi nge ti in thin rim tak chuan a zot by mi la chuan keiman ka shil che ani chu ti in a chang Mr. Lu chuan tu mi dang in nge sha ti in a zot le by mi chuan keima deuh chawan yang ti in lo changa Mr. Lu chuan na thok pakhat chu kawin mi na zong Lu group thil poimo da na a lu tir to lo tur chuan a ti
bai mi la chuan ni chia ban hian lan ngai te chu alo ti Mr. Lu la chuan mina zong ati kha bai mi chu alo ni si a entering bai mi chuan shil hai mel tak chuan patelu kai mai ti na em ni ti in a zot Mr. Lu chuan o nangma ka shat ngai poi ni hau lo heta chang hian kal wang ro bani du lo chuan ti in amma zok chu a hau ta shepa bai mi chuan lau hle in rang lu tuk chuan na kal son Mr. Lu chuan yan chu a rai thei lo mo teu lo mai ti a ngai to in a khe suk office hung lam ron lang le in lu jing bai chuan yan chu damdo in a in check up turin ka shwai don che ania pona khan milo ngak ro ati yan chu chuan ani chuan ka pa kha milo nga kom sia ho turin ka wati yang nge ti in chwa chu atum lu jan bai lom lu tuk chuan a kut te chu hum vaka yan chu ron hoile si wang chuan pa ngai tak chuan om der le yan chu po chu noi vurin alo wa chhuak ma sa a lu jan bai chuan pa ka ni don ta ti in alom hle a phone a chuan pa ani tur thu te chu a post kwala madam lu va bia in voice chuan kapi itu pa tur chu I mu thei chep to e ti chu awa thon madam lu ron langin a chan te ne nan lo om khoma message chu alo ngai thlangal lim hle in a chan te po chu a ngai thlak tir ve a chan te po chuan lom puina an lo hlan sap ka khel man to lo in ba sai ka ngai ti in phur tak chuan a ho san ta dai